crime thleng thin Delhi police ina case an soifia theiza chu za somkwa panga atlinga ni chu India rama chuanin chui chua hi atamjok le ani heng zong songa hian India ram bika Mizoram state hi India rama na thok thaber kan nitlat maya conviction rate hi za somkwa paruk point pasari zet Mizoram hian kan nei ani tin ama nge ati sual tu nge po kha insum zo lovin hetiang ang platform a hian aron in phor chuak thei tlat mai ni chulai te po chu mi pui te hian kan thlir thiam atul chibai ule ole tunlaya case lar tak mai hram din pui case chungchanga mi pui te kan ngai dan chi sang te tiang khanin social media platform te kan aw chua puya chutiang chuan he case kan ngai vena kan thinarima kan ril ru ana tlang ani chu hai ruala ni lawani heti khopian Mizorama tual thana te poi khoina rap thak tak tak te athling chawa ngaya kan nei chhota emni o ti mai thei turin kan kalpa de mai thin ania tunma te chuan Mizoram mun pakhata tual thina a thlenga chuta chuan rampum min ngora nu nau te an ral khela chutiang chuanin khotlang mun sang thina thlenna mun ni lo te po angui ruai thina ni chutiang boruak chu kan kalpela kovel mun sang thil rap thak tak tak a thlenga min nuaya kan hmuwa kan ria chanchin tharlama te kan rama nge kan bul nai te aron thleng chhota zuta ngaya kan nei chho time o ti thei turin kanin kal pavel tamai mai ani chutiang boruak ka chuan Mizorama hian tiang hian tual thina tual thana rap thak tak mai te anron thleng chho le tu hnai lama kan ngai ven chho le ta rampum huap te po in chuan tuna kan case khellai mek hram din pui thina chungchanga phei chuan rampum min hor nginga rampon thlengin ani mo mi pui mitin maiten kan ngai vena kan thinarima min fan thil hian min fan na sa em mai ni hei hi kong le lam taka chuan alom kati heti ang kan rama pui rap thlak tak thleng thin hi kan ve ani ti ati chianga kan ngai vena kan dau hle kan du lo hle ni ti kha ati chiang thar hlen ka ria hei tur he ni tiala kha kan soi ma sa a an ni dang zela po he tiang hianin rampum ho phianin khel lui zelela tha in ka ria ichuan sual hi kan dang chep zel tura ke chon ka ngai ani ichuan le he ti hian ka soi tum han soi chho ta ila YouTuber then khatte ramdang YouTuber te po ron kok deuh nin ka ria he komena hian an hnen atang chuanin thudik te kan ria nima sela helai kan mizo YouTuber te ve chuanin sumle content du luat wangin mimal ngai dan comment an la khoma captiona an mangmia mai zela ti te ni ti chuan hetiang sum du lu tu khau hi ain point en pe ka ti te ania chuan ni e khoi bernge oi tur ti po hi hriat thiama har thin apuang tu kan nga thin ro pui si ti te in YouTuber thu soi te hi chu za pakhat oyela atok vel chau ti te ni YouTuber farha te content du apo siam vak khau hi chu en malek su ti te tin hetiang YouTuber chau hi manzel thei dan te hi omse anten omthlot ti te nia ichuan hei tuna anron khelna channel nei tu le in content nge ron siam ti la ya kha chu ron chop chu ka tumani lawani amai ro chu mi pui te hian YouTuber te kan ngai dan te mo khalai zo ka ron soi du lai chu ani ta ni heti zong hian han soi ta ila mi pui kan thu mun fo lawa ka ran throi tu te pon thu mun lawa police te pon thu mun lawa politician te po chu tiang zel chon kan nia mi pani thum kan om to chuan kan in thurwal to lo kan ti thina ni chu tiang chuan YouTuber te po an in thurwal chuang lo mi hring ve thawan nia then chu lekha thiam deuh te then chu thiam lo deuh te mol deuh te le fing deuh te kan kat nuk mai ni tu po atu mai point smartphone kan kutin kan hum to a chon camera kanona kan record ta edit kan thiam chuan channel nei lo har lo kan upload ta tiang khan YouTuber kan ni ti na lo ni mai ta ni atu te po he chu tiang chuan kan ti thei to ni chu tiang kara chuan ni kan soita kan khan belchian do lo le
content le sum du lu ta wanga hetiang ang thu nu po don lo mo ti pop inge mozat kan lo ani the ni ma sela chu tiang content thalo pui pui le mi pat mai chiat na rong kai ang chi te phei chu tiang hian kan thu nei tu te po in an mana khatiang ang khan youtuber man tok te po hi nge mozat anom to ni chunga ni wang chon youtuber zong song han huwa ma kha thil dik lo le dot mang an thu soiza pakhat chau oi sak tur an ni veke ti lai kha chu tha ka ti lo em mai ni ti hian han soi tai la crime chung chang bi ka kan rama hian thina rap thlak tak tak tul thana te thling thin tun ma te khai chu tu ma te pe ka chuanin khokhata tul thana a thlen chuan he ta a thlen ve lo na khuwa zong zong kha an ngui ruai thin ani chumi boruak chu kan kalpel ta a ram thang sanga chu tiang kha tiang chu a thlenga ti in kan hmuwa kan hria kan hredeu reng mai ni news ate kan bul hnai lok loka ron thleng ve ta kan ram chunga nge ti chuan kan kalpa deu ta a enga fa kan ngai to lo ma se tu na hian tu hnai chawa tang khan crime rap thak ron thlenga hian kan ram hian kan ngai ven thara mi puite kan rilui lui zel mai ani ke chu hi alom kati achan chu sual kan dawa kan rama thlenga tan kan du lawani kan ngoi mai the lawani ti chiang tu ani chuwang chon he ti nga mi puiten kan trim ron lui khe si chu mo azuji mai hian ke pon karing lo ve ni chu tianga kan ti chu a that na em chu sual ron pun lun zel tur te pok akim ki yang ti hi karing tlata ten kanin lungruwa ziate kanin laina ton ziate kha ni na ti chianga chuwang chuan he thil thata kani kati ve tlata ni ti chon he ke ngei po hey thu chiang po remang hlei lovin content chu ting khating en ron tia in sum du lu atani mo news in ron tia engma shit thar tur om chuang lo ti te atam em mai ni ma se heti hian kan soyanga youtuber te ahminga kan lo ni ve na a kein kati tura ka ngai chu kan ram hi kan ve turani achiat athata hian mo kan phur ve ni ti hi kein pom dana ni ya chuwang chuan kan thiam tok le kan hriat tok anga chuan kan ram thatna tur hian thei top kan chhuwa ve do lom ni ti hi ka thupu ni ve tlat maya chumi tur chon ting hen platform kan neya kan ron aw chuak ve thin ani maya ta chuan poi khoina bi ka han soi tai la kan rama poi khoina chu rang a thleng thina he thila hian thei top chhuwa kan lo aw ve hian poi khoi tu man chuana konga te tin suala pun lun zelo na tura ta na te kan thu le hla be tham takhian in omzia anei veang ti be se na in hetiang hian a karon ti ve thina ni chu kan mo nia ke chon ka nga ya chuwang chuan kan ram chia na tur le mi puite bum zong le mi puite ril rutina zonga che tho tumna lamani lawani ti hi ke ma bi ka chon ka chian ema wangina huai po ka huai ka intive thina ni ta chuanin hei comment section lama te pon na tak takin ke pon men ron ti thina he case chung changa te pon ani thau aron ti ve to su mo news pom tak lo ngai le ngai hler kan ti adikani hei tak thiron soi fe ka du chu ni ta ke chu engting pon men ron ti ula na ka ti ve lem lawam na tak takin ron tia ka chang le ve ngai chung lawani kha chu mi pui kan thu mun lawa tin hetiang case rap thlaka be chung kan thinari ma kan ril ruwa na a mo chungte wang chuanin pu motor kan zong kwala khami kan ril ru nat na le kan thin rim na khanin hetiang ang hi an ron soi chok mai ni huata lo chan chi po ni lawani ti la ya kha ke ka lo pum dan ani ya chuwang chon comment mu nom lo le na tak takhi atlar put zela maro chu kan than hem ngai na ni ti in kalo pum mai thi kan ram that na tur ani chuan thu tha kan du ni chuan mo nge ni thu thum ringot ni lo thu khadeu te tal fiek te po an ron lek chuak ve ni mai ti la ya kha kalo ngai dan hi ni mai thina amaru chu mi tam tak kan ti dan le lu tu ka hi chu a thalo de vem o chu kalo ti ve a
so ti me kara chon YouTuber te po film khur tla na tul sum du la ta wang he tiang an wat te sa lo la a thubel chian do lova lo ti vak vakang chi te nu chuina konga pui thei tu po ne lo ti boi thei tu ra mi pui te ru roi koi zonga lo chet vak vakang chi hi kadawani kan ti vele thunga khatiang ang ti ching te ka khak du boka ti me kara chuan mi pui te po in anol pui hi hetiang ang hian YouTuber zong zong te chu tiang khatiang oilo tur sum du wang pa mei mai ni han ti vek ang chi han vai ma vek kha chu thil thabera ni lawani kan ti ve bokani ti chon hetiang case bi ka content kan han siam ve zel hianin asum du lot wang ni lovin kan ram kan ve kan mangaya siam that kan do a nu chui na konga hian changkai na enge motak hi heng kan channel kal tlang te hian tiri kinalo ve ang theiani comment section lama tang te po in ma an son theina tuni police te po in he comment chu anlo ti ve thei tur ang chi te po kha alo thar theya ti te thleng khanin be seina kanei ve thina ni chung tu chu video karon siam chan te po ani engpo ni sela hetiang hian han ngai tha chho ta ila ole khovela poi khoina chi hrang hrang thleng thina hian mi pui te tran pui na le YouTube platform comment section atang te ten social media platform atang te hianin poi khoi tu mi sual te an lo man na sa to maya ta chuan internet khovela hian mitam takin kan thuruk te kan tar langin kan puang chuak fo thina WhatsApp lama te po kan status a hian kan entrin chuan kan nun kan man lai mek le kan tun din mun kan ril put mangte kan tar chuana mun te ani fo thina ni chu thil chuan in tangkai na tam tak ani thina ni ti chuan hei poi khoi na chu hrang hrang ara phlak tak tak khovela hian a thleng thina pui ta tran pui na a poi khoi tu te hi man chua an ni fo thina ni tam tak zinga heng te hi han tar lang ta ila luka magnuta an ti hi ran le mishing laka tharum tho thina ni a hetiang ara phlak tak tak le te nom taka mishing te le ran sa te chunga achilai hi video ten ala internet ate ada chu chang fo thina ni hepa hi thu boi siam sakania a mishing pui te nge ya te nom takina che chhauta a chipchiar takina che dan te hi tar langzel talo maila YouTube le thalak sang sang internet an pho chua te ten YouTube comment section atanga mi pui te ti khom na chuan ama hrichiang tu tele ama lo muto te khanin mi pui na anzo fi vaccine lo khang te kha anon tong chuak ta a he ba hi kalo muto ne he pa hi kalo hreto ne ti te kha an mani khwa mai ne lo khodanga tang te khan an lo tanuk mai ne chu tianga tanga YouTube comment section an han ti khom la ilaya le ngai dan thang sang ten han tho khom na tang chuan Berlin internet cafe pakhata online police ten an vaman chuak ta ani police te hian in nu chuina hi reita kan kal puya nima sela tha aliama hepa hin laman theitlat lo amai ro chu YouTuber te atangin comment section ten han kewa chuta chuan mi puite atangin ama lo ria a thil ti sual te ngei po lo muto tele zana te mo tlai lam chuna te poi khoina thleng an veng chunga mi te han ngai bel thei tur chu hrang hrang lo to te kha an ron chop chuak ta a chutarang chon he pa hi an tin zone thiam ta a police te chuan nu chuina a hnu an hlo to a khan tiang khanin hiak thar an hmu le pha ta a Berlina hian hemi sual pa hi an vaman thei ta ani ti chuan suam mang tlan bo some green ota chanchin hian soile tai la kumsa he som pani a thil thleng khania Greater Manchester Police chuanin some green ota hi jela tangin atlan chuaka a thil ken chua tele khati ang dana bo chiat na chi hrang hrang te kha mi puite mit hmuwa tiang hian an tar chuak ta a chuta chuan man chua ani theina turin police te hian in ngor takin ama hi an chuya an zonga tol chung mi tele ama lo hria te chung le khat laina te tiang khan an be popan ina te nge awa huang mo thenom hnai an thian te ina te atlan chiang a bi ruangem ti te in an zong kwal na saviu mai amai ro chu ui sathiam te ne na khatianga thei top chua he zil tang tlan chu kan na hian
mason na an nei hlei thei tatlat lo mai chuta chuan police te chuan a thalak tele dara bo chiat na te ani na zong te chumi puita hriata an han puang chuak ta a chuta zet chuan police te chuan in phone call te an dong na samal mal khop maya thobel chian do lo enge moza chu omma se chung zinga a then khat te chu beng te var du alo ni chhota a ta chuan Facebook kan ti te a Instagram te a YouTube te sang ni som pathum vel kha chuan in tun ai hianin ala nep deuh hleka amaro chu man na ni dei to ni chunga tanga post an ron siam ne comment section vela tang chuan police te hianin tiang khan ngai dan thar an nei thei pha ta a he nu chuina hian hi kan hlau to chu tiang hian hiak thar an hmu le pha ta a ta chuan hei YouTube lama tanga an talan nuwa khan ama nge hi comment section ha te po in zoom thei lawa a ron lut ve ta hil mai ni in thei chuan in min man ula ti te khanin hei in ti thei tak khanin police ho te kha aron ti elvel ani chu so ta chuan ama lo hre chiang tu te khan lo om ta zela fake account te han mang ma sela hetiang hian man chua alo ni chhota a darkar sompan hi nu vela me comment section atanga comment aron nu che nuwa hian an man ta ani ole thiam na hi sang to a fake account te po han nei thin mai la kan email mang khanin min zong chuak the ni tin chu lo le a chuan kan account kha tunge nei tu number kha man nge nga ya phone number fake account kan ti pon i kan phone number ai nge mo ber kha Jio mo Airtel mo khatiang kha kan man nge nga ni kada tang khan kan shiat phak ba ka hian hei cyber crime lam te po ramdanga chuan an chang tlung le zuala khol te man ruaten nei trai me maya chumia tang chun tunge ni he pa hi ani na dik tak kha chui chua lo ni ta a hei hi YouTube te om lo ta sela YouTuber te hian hetiang hian chan chin hi han soi chiam ta lo selang he pa po hian man don lo ni te point a hriat ani ni chuan tul that tu rap thlak tak mai social media confession an ti kha an soile taila hey man chuani dana hi hepa hianin anu pui jeni fari chu an ina rong takena kap hlumani ta chona tlan bo ngala anu pui ruang thalak le athil tila internet ta khanin thalak te chop chuaka chumi hnuwa chon chin hriat lovina omzui ta ni internet comment hey mi pui te khanin ngai dan thang kha an ron nei ta a chuta chuanin zel din na tam tak te zel din a thlak tak te le no zel din fingwar deuh te po kha a om lo thei lo ni khatiang kara chuan ta chuan YouTuber ten khatiang khanin an channela te khapa chan chin zon lai me kani thule apoi khoina te kha an ron ti chuak ta a ten Facebook atang te po in a thalak te le khatiang a ron pho chu mang khanin thu kha anti viral ta chiam mai ni chuta chuan mi pui ngai vena lo hlo ta hle maya tiang khan ngai dan tam tak kara khanen ama lo hritok te khan lo om ta a police ten hepa hi ani engani lo hre chiang tu hi ni ya chumi khuwa po chuana thlen na to te an lo ni han ti kha police ti khan an traffic to si lo wani mo khovelan piang ve ni ti pon la hriat lo in poya lo khoya khapa han zon chua an laina hnai zong te han kho ma mo khoya nge zina khoya nge lo om to tiang zong kha thok le khata han an hringal vek thei si lawa chumia chuan an ma ni lo hre tu te no mel hre to tu ten police tena an ma ni an ron hriat kher lo pon an ngai dan le an thil hriat an ron puan chua theina tur platform YouTube te hey Facebook kan ti IG te atamai khang atang khanin mi in khati ngang chan chin an ron pho chua kha tiang hian ngai dan te an ron soi chuak theita a chuta tang chon police te hianin ngai dan thar an nei ta a ti chuan he pa zon na hi ngor takin han nei chhole ta a ri lo te a chuan an vaman ta ani ti chuan ama hi an hual beta in pakata lo oma hi entinga kulaya chuanin an farm mo khatiang nga khanin farm pakhata khanin alo in khuara chuta chuan police ti hian an va hual ta a an man ta ni helaya hianin khopa khat po khuan hlatak taka te huan ten vanei thina ni motor ten tikhan keming mo zat kha han tlan ta a khating ang khanin
aram sang te kha an nei thin ni mun train khata araman valeya mun train khatan leile khate ang te kha alo ni thina khata khanin he pa hi khalai bulvel lo om te khanin comment section lama khan he pang de umai hi kan hmoni tiang khanin thu kha an ron nei ta a chu police ten an bo zuya tiang khanan man ta khania poimo thin khop mai ram sang a hian in soivek sen ani lawa police te hian in tul that tu hi ngor takin an chuya an hnu an hlo hian social media lama ting hian in an handa chuak ta a him chin le puilo chin nia an ngai te ei tun kan case a po hian in mol thum nor ta khan engwangin nge chemte kha mi puita hria thei turin an ron tar chho tak mai anti khanin a om lu to kani amaro chu chemte kha mi puite mu thei tura an ron tar chho ma khan ni thum kha police ten anei tu chui na kha tu ina kan hriat lo khanan lo nei dei to ni mo thei to pen lo chho dei to ni amaro chu khami khan heti hian mi puite mit mu thei tur hian in han tar chuak tamai la ta chuan va biak tur an va hriat lo tek hanin tiang khan thil hriat an lo nei chuan heta direct nilovin indirect in comment section lama te khatiang khan an ron soi chuak ve thina chumi chu chansa police te hianin an lo la thina chu tiang deuh chuan tuna mi po hi police te hianin an ron da chu chan nia ke chuan kan ngaya tam takin kan han dem viau mai amar chu hem ma hianin chemte nei tu hi an lo zong dei to ani ti la te po kan han soi ve rim shima ti chuan hei naw panglam te pon han zot ko la eng tin nge kan ta ni an ti duang huna rei to deuh sia mo in ti harma ma ni ten han tia adikani maro chu riret rete kan han sia a he chemte lo mel thriat tu te po hi an om ni te po in kan han sia a chung te po chu enge thu chiang zok te po na kina kan la result tura ngai ta ela ka han soi du ta ka chu YouTube barte social kan hlo em maya chu ti rual chuan mi pui te hian heng ang comment section atanga kan ngai dan kan lo soite chu ni theyang a tia rin thu kan lo zel din tam tak te hi atang kai lo enge mozat le nu chuina konga ti poi thei thil tam tak chu om te meu mai amai ro chu LPS pu wana point tiang khani ni interview ten va nei ta a khata an hmel lan dan te an thil soite atang khan police te po hianin tiang khan an hnu hlo to te po hi heti zong hianin ti le tiang ti in ngai dan thar te an nei thei pha le fo thina in Facebook page a te YouTube lama te comment section ten han thi thlaya ta khan he pa hi kan khuwa he tiang mi om hi kan lo mu to ni chu tiang mi chu ta chuan thila thleng to hi ni theyang a mo an laina an thian chu tiang kha tiang chu kha mi zana khan kha mi huna khan ka ngai to chuak tlat ti pol te khan lo om thina ni khami tak mai kha police te hianin remchang an lo mu thei pha thina tuna an thlen chin po hi heng YouTube barte Facebook lama te mi puilam te hi hetiang khop hian ngai venin he case chungchanga hian kan ngai dan tele kan thil hriat te hi hnut chi alo ta ilang mo tuna kan thlen chin police te an thlen chin po hi police te kan wangai ne pani haulo an thleng lo mai the ni ti the ni mi thiam an nia training thata kan pal chuaka adik sabra ma te po nu chuina kan lo hre to fo thin mi thiam rual an ni amaro chu mi thiam rual khan henglai kan veng chunga mi te hi keini ai nan hre chiang to si lova khala a khan keini a hre chiang zok tu ten chu tiang kha tiang chu thil ni the ni tia ngoi reng lova ngai dan le kan thil hriat te kan lo puan chuana tur alo om khan chumi atang chuan nu chui tu te khanin chu tiang alo ni si chuan heti zong hian in kal le tiang mo heti zong hian in main la le tiang ti in ngai dan thar kha an lo nei thei pha ta thina chu ta tang chuan poi khoi tu akha an hnai pha tel the ani ti la ya kha karon soi tum ber chu ni ya he ki sungchanga hian YouTube pa hian tu man upload la vila hetiang ang po hi ke chong kan la thlen karing lawani chu ti me kara chuan sum du wang shim te a content va du wang shim mo a hlok na lo dap ve phe tuma wanga thodik lo le bel chian po dol lo heng ang advantage sala a handa chua char mai la ya chu
ka do tho mo tha ka tilem lo ani amai ro chu kan rama phei chon man ruwa te le khol te kan la nei chaw deuh kan ti thin ani mi pui tran rual angai em maya tual thana tam tak khengram changkang zo ka te po mi pui te tran rual na awanga mi pui te na an ron zim social media kal tlang an ron zim chep zel an ron hual chep zela khata tanga poi khoi tu te hi rek chuak nol thei kha thu nei to lam te hian alo nia alo thlen to fo thina wangin tun kan rama ai he tiang khe sanga te po hianin atang kai hle ni te po kan suya tin pressure impact chung chang te po nia kan man hua thanem kan ngai tlang ani adikreng chuti me kara chon pressure hi om tami alo selang kan police te po hianin he tiang khopangor hian an kalpui thiangem an mani hian tuna ya tran le zual du na man chuange ngei du na le enge an thiam na sor chuak thei tur khanin tuna hian nga an beilo de umai the si ti te thleng khan karil ro chuan omani chowang chuan he tianga akha to ka he case kan han tuai thar zel tele YouTube lama te Facebook lama te niemo mu turan om zel te hianin boruak dai tura kha ati dai lawa ti chuan mei mit tura kha chemale na lo om zela khatianga kan chemal ton zel kan chemal zel na na kha chuanin he mei al hianin han hliau chua mo han min chua kha ala nei nge hi karing deuh tlat maya chowang chuan hetianga boruak dai mai lo tura tinung pol kanom reng hianin poi khoi tu man chuan konga khanin so jokin ke chuan na police te point an thok thei tura ka ngai pha ani tin khotlang hroi tu te po so lampang mol thom lam te pon thei to pan chua tinan mani lama po tran ape ve do ani ti te kha kan soi do a hengang evidence sang an mu te hi police te hian in tun thleng hen la puang zar talo selang thil thazo khonge ti kha a hriat thi lo fo thina serial killer an man chua ramdanga lo thleng thina te po hian in mi puiten hetiang hi tia ni puita hriat an han puan zar khanin poirap thlak tak lo khoya an ruang om dan tanga rong taka tha an ni ti an hriat to china pe chuan mi puita hriat tir lova aru ka hnu chui na an kalpui reng khan thil him lo kha om ve the ni tue mo kha he poi khoina hnai vai then oma te hian amo mani chawin huan lowa te lo kalin zana te polo ni ta se hetiang ang hianin rokte mo tur belte lo om le ta sela chu ta ji chun police te hian o kan lo puang chuak mai lawani mi pui te hria ta hinga tinge kan lo tar chu lo le ti in anin chir don anin dom kun don ani chowang chuan hetianga mi pui te hria thei tura atang kai tur chin nia an ngai uluk taka an ngai tu hnon ron chop chuang ang te hi chu mi pui te kan himan du em wangani ti te po kha kan soya chu ta tang chuan mani kan lo in venga nga film khurna chang ti kan lo hriat pha anga tin an mani vatran pui thei tur khanin kan thil hriat te khang anga kha tiang khanin hlang chuak ta zela a tha hle in ka hria ramdanga te po soile soinu ngai dan tam ta kha police ten an dong na sai me moya bo zui tlak le tlak lo kha atam em a chu tiang kara chuan bo zui tlak beng ti var deuh no chuina kongan mani pui thei tur thil kha alo in zep thina ni khalai tak maya kha kanin hriat thiam tlan te po kha tu hlein ka hria a chuwang chuan kan han soi ve deuh du ani khovel pum huap thlir chuan police ten tul thana le hlehlin na thil dang ai violent crimes an tia anchin fel theizat clearance rate hi atlang point za som thumatanga za som ruk in kar vel kha anita a abak za som li za som nga tiang vela hi chu chui chu alo kha alo ni ta a chuti ni chuan atam zo ka hi average chan lak chuanin atam zo ki chui chu alo wani tina kha alo ni ta ni chu mi puita puina hi apoi mo view maya heng an chui chu a thin clearance rate anti hi za som ruklun ta selang mi puita tran puina heng YouTube na china kan han soita YouTube comment section atang te YouTube barten an thalak te mo khatiang chu sang an ron ti chu atang te le Facebook lamani mo Instagram ani mo tiang khan atam mai TikTok te tiang han Twitter te mo khang zong atang khanin za asomruka hian
an chui chua zinga hian za asom ni atanga som thum vel hi mipui chuti ang social media kaltlanga police ten an wa chui chua thei chu alo ni ta chuti ni chuan mipui te tranpuina hi apoimo hle ani ti kha a hriat thei ta ta chuan hei mipui te zinga hian thuruk hria ma witness kan tiang chi khatiang ang police ten kan soita ang khan wa zo china changpon hria lo emo police te hria ta na tul po ni an lo ngai lo te khanin ngai dan chu tiang khatiang chu tin an lo nei thei pha ta a khang ang thalak te comment te video on ron siam te atangan han mu khanin an ngai to na khanin thil tangka lo nian ngai kha hi alo tangka yang hi ni thiang tin an lo soi chuak ve thei ta khatiang zong song tling khom an chui chua za som ruk zinga khan za som ni tanga som thum vel chu khanga tanga man chua kha an lo ni pha ta ani chu apoimo hle mai ni chuan khovel hun sang sanga crime chui chua thei za chu hetiang hian soi tai la tual thana homicide kan ti USA a chuanin tual thana thleng zinga za somnga pakhat vel chau chui chua ania atam zok hlek te na ni chu ti chuan Europe hun sang sang ro chuanin za som sari tanga som kwa vel atling ta a tharum thona violent crimes kan tiang chi hi khovel pum thlirin za som ni tanga za som nga chau hi chui chua ani thin ti na ni ruk na le thil hu tak khatiang ruk chua property crimes an tin maya khatiang chi a khanin za som atanga za som ni chau hi chui chua ni a he thil phe hi chu chui chua lo kha atam ti na alo ni ta ni hi khovel pum huap clear kha ni ta a ni chuan India ram hi hetiang hen han sui tai la India ram state tundin mona hian entinan hei mechilaka crime thlengthin Delhi police ina case an soi fia theiza chu za som kwa panga atlinga ni chu India rama chuanin chui chua hi atam zok hle ani ti chuan Haryana po za som kwa pathum zet chin fel ania heng zong songa hian India ram bika Mizoram state hi India rama na thok thaber kan nitlat maya conviction rate hi za som kwa paruk point pasari zet Mizoram hian kan nei ani chu ta chuan hey YouTube na lama tiang hianin comment section ate kan police ten ne pani thonei tu te hian an chui chuk le lawang kan ram ainga tingen hu chui hetiang crime thleng thina hian chui chu lo hian vata mem vemun le kan police te kan thonei tu te mo hetiang ang hianin an lak lo de umange a anin thla da de wani man so tum takin thapui an tholo vem niang ti te ngai dan tam tak an mani dem na te hi om thina ni amai ro chu khovel pumpui kan soya chu ta chon kan ram India kan soya chu ta tang chon he Mizoram state kan han soi le ta kan ke mani ram nge khata khan India rama phei chuan crime hetiang pui khoina thleng chui chuak tu mo conviction rate kha asang ber kan nitlat mai ni za som kwa paruk point pasari zet kan nei ti na ni chu ti lo ni si chuan kan ram police te aw samjong in thu nei tu te hi an duai lovani ti la ya kha kan soi do a chuwang chuan an chui chu tak lo a va han hau ti luli o tia helaya zo pa thuak taka huna tanga kan lo ngai tua hi courtin thiam lo achan tir theina turata na evidence fia fai tak mai an pe ka ngai thin sia chu evidence chu mi puite en emo kwarel thil thleng hei ruwa surte le khati ang chu rang sanga wanga ti chia ti bo alo ni khanin aboi thlak to thin maya khalai kara khanin mi puite po ti hin kan thang har chho zela ruang chhar chung changa te po police te lo thlen ma chon khoilo tur ti te po tiang hian kanin zirtir chho zela ma kan son chho via wa chu ti lai chon evidence ti mel hem thei zonga han chet kha kan la ching zo zo bok tila di po kan soya chawang chuan he ke sung changa po hian kan police uisa thim te hianin thei to pan chua mutmu pon tu alo tila kan soi or lawang chu chawang chuan tu na hian an rek lek to ni te po in a hriata amaro chu hei mi pui ta hriat tura han ngi public pom ngal chi kha ani lo fo thina eke mani lama tang te po hian kan thil hriat tam zo ka hi han soi chu emo khatianga han ti view chi kha ani lem lawa nima selang evidence chiang tak om phot angai thina wangin apoi khoi tu ate chu lo man rengin mo kan kut pon lo chel rang po ni ta sela evidence atingi ani tia kota
ati chian na tura kha police ti hian ngor takin an zon chhun zom zel kha angai tlat thin sia chung lai boruak vela te po chuan kan ding mek ni te po hian a hriat the ni chulai kara chuan kan lo man mo ema kan lo virpil lek ni te po hian a hriata tubel chian do lo te hi ti vak vak lawang u news pom tak tak lawangai le ngai hlir hi ron ti chuk reng su te po kan ti thin adik amai ro chu heng zong zonga hian boruak kan siam ve zel hi angaya chu ta tang chuan police te hian thubel chian do lo angai le ngai kara khan ni chena kan soita kan khan ngai tuana thar te kha an nei thei pha thina comment section lama tu emo chuan mo thil thar kharon chop chuak theya tin ama nge ati sual tu nge po kha in sum zo lovin hetiang ang platform a hian aron in phor chuak thei tlat mai ni chulai te po chu mi pui te hian kan thlir thiam atul chunga wanga hetianga ron chop chuak char thin te po hi kan ni ve bokani thanem kan ngai ve hle ani ti te kha kan soya youtuber te kan ti chena nge tamzo ka te chu khating ang in ngai dan te po kha lo ni thei amaro chu tamzo ke mo atlem zo ka te hian enge mo za ta hi chuan hetiang ang hian thei top kan lo chhuwa ve ani kan ram hi kan hmangai ani poi khoina criminal hetiang zong crime te thleng thina hian man chuan ni theina turin ro rel na dik kan rama hian thlenzel theina turin ti in influencer mo te ahminga kan lo ni ve lom na khanin ni te po kan han tuma te po ti tainas aswala wang chu chu ting chin ni meu mi te melo ti le takin khata tang khanin mi pui ngai dan te kan lo la khom theya ti chuan boruak te kan lo siam ve zela chu ta tang chom police te hi engemaw chena chuan kan lo pui ve the rengani ti te kha karon soi chhuwa du berania thil tang kai lo nia kan thria ta hian a tang kai hi alo in zep thin fo ani chumi be sei chuan tiang hian thei top kan chhuwa ve meka kan la chhuwa zel don ani ti te kha mi pui te poin mi lo hriat sak turin kan soi deuh du angai tlat thina kan ngai dan dik lo tam takate hi tiang zong khanin mi pui te hi I har tharang u miang ramdang tiang hian ti in kan ron soi ani